La thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai tha ber kan buk che va. Peniel Kohhran PYD Bawngkawn South te hmalakna in hei Peniel PYD YouTube channel a dah turin An mi pawimawh deuh mai North East India huap pawha kan mi langsar leh kan hruaitupa hun rei tak lo ni tawh thin. Kohhran te tha leh zung zawng zawng senga theihna zawng zawng te senga min lo kai huai tawh thin vawinia kawmna hun kan nei dawn a. Vawiini kan inkawm hun hi May ni sawmsang hnih 26 a ni a. Vawinia LAD Day ni tak maiah hei kan han inkawm thei tur hi lawmawm tak zet zet a. Eng pawh ni se, vawinia hun tha deuh mai kan han nei thei tur hi kan lawm tak zet zet a. Thlirtute pawh kan bengte leh kan ngaihtuahna te, kan hriatna te a zauh ngei te pawh kan beisei a. Chutiang tur te pawh chuan kan rilru ngaihtuahna te min lo sen sak tur te pawhin Lalpa Isua hming kan han ngen cheu ni. Engpawh nise vawinia kan kawm tur hi North East India ah chuanin han sawi hran pa teh vak ka ngai lova, amah kan hmuh hi chuan kan hre nghal vek mai awm a ni a. PYD kan PYD ang zawngah te pawh ni sela, a kohhranpui ang zawngah te pawh ni sela, sulhnu ropui tak mi lo hnutchhiah tawh tu a ni a, amah hi Rev. Doctor K. Setinvela a nia vawinia kan kawm tur hi. Engpawh ni se, kan inkawm chho tan bawrh bawrh anga ti hian kan tih tur ang ang te kan han ti chho bawrh bawrh anga thlirtute pawn Tui taka min lo ngaihthlak a, hmuhnawm ti taka min lo en te pawh kan beisei a, chutiang tur pawh chuan kan sawm cheu ni. Pawh ni se hmasa berah Pu Vela, Lalpa Isua hmingin chibai kan buk a che. Hei vawiin ni a inkawmna hun tha deuh mai te min han siam sak a, i chungah kan lawm hle mai a, hun hlu tak te min lo pe a, lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Engpawh ni se, bul kan han tan tak tak hmain eng emaw han sawi duh te pawh i nei mai thei a. Enge han sawi tur te i nei em? Kan sawm hmasa lawk ang che. Le hei, vawiini hun tha tak mai kan han nei hi a lawmawm ka ti a. Peniel PYD Hmalakna in hei vawiin ah kan in ngei ah interview na min rawn neih sak hi ka lawm khawp mai a, hetiang hun hi hun remchang tha te kan hmu tawh lawk lawk lo mai thei a, upa lam te kan ni a, engtik nge Kan khualzin kawng te kan zawh tawp dawn pawh hriat a ni lo a, hei kum balance te kan nei tam tawh lo riau hian a lang a, hei vawiin ni ah hun tha tak mai min rawn siam sak hi ka lawm tak meuh meuh a ni. E, keini deuh kan lawm a, rei tak min la dampui tura kan beisei a, kawrhno te min la uap reng sela kan duh a, kan tawngtaina te pawh kan hre theuh anga tha awm e. Engpawh ni se. Family background lamah pian leh murna lamah han kal chho phawt ila vawiin ni sawi ang deuhin i hei kum lamah tlemin an lo upa chho tan tawh a, mahse chutih rual chuan la chak tha em em a, pian leh murna vel chhungkua lam eng nge kan dinhmun te khawi khaw chhuak nge kan nih a, an pian leh murna te engtin nge min han hrilh dawn em ni? A lo awm khawp mai. Ka pa hi lian zauh a, khawhreng pasal tha huaisen tia ti ve thin a hun lai chuanin Pathian thlarau lamah hi chuan chuti takin a tui hlim sang teh chiam lem lo va, amaherawhchu Pathianah hian Lawmna ropui tak mai a nei a, a hla duh zawng te pawh hi lawmna tak mai thinlunga ka neih chu Isua min pek a ni tih te hi a duh em em thin a. Tin, Sangkha Zakua 44 kum khan Mizorama hei chanchin tha a rawn luhna Jubilee ah khan bawng chalin hmun tha ah chawimawina a nei a, tichuan ama hun lai ve ah chuan pasaltha huaisen khua a sa a rawn sakein sa a rawn seh te pawh hian ani hi chuanin a sa seh sakei si sa seh kha chhuhsak ngei tuma zan thim hnuaiah pawh mipui hma tlana laksak ngei ngei tum tlat chi a ni a. Tin, hei eizawnna kawngah pawh Pataima a ni a, hmeithai te leh rethei zawk te chuan khaw hnaiah lo nei sela keini chuanin. ram tha ram ril lamah lo kan nei tur a ni ti tlat chi hi a ni a, mite tanpui peih em em chi a ni a. Tichuan ama ruahmanna in Manipur-ah Sangkhaw 25 khan kan pem phei a ni. Tin, ka nu hi dar dai lovi a ni a, ngopa chhuak a ni a. A ni hi thlarau lamah hian ka nu hian min kai hruai a. Ka nu hi inkhawm taima em em mai chi, inkhawm thu duh miah lo, khawchhiat pawha kal tang tang chi, meichher te chhia, lalṭin te khaia inkhawm tlat chi hi a ni a. Tichuan, mihlim ho pawh hian i fate zingah hian rawngbawltu mi pawimawh tak a rawn piang dawn tih te hi an lo sawi ve thin a ni. Khatiang kha a ni a, ka nu hi ropui ka ti a, lehkha thiam te an ni lo fa, amaherawhchu ama phak tawkah chuan Pathian thuah hian nghet tlat mi hi a ni a, ka nu atang hian rinna kawng leh Pathian thlarau lam hi ka zir chhuak a ni. Tichuan naupang te ka nih lai hin inkhawmna hian min hruai thin a, chung lai chuan Presbyterian kan la nei a, UPC te hi a rimara pawh hi kan la hreuh mang lo va, tichuan ka nu Hnenah hian hla pakhat ka hriat thiam loh hi ka zawt a, ka nu hnung lam paih a hma lam um in tih hi eng nge awmzia tiin ka zawt a, pulpit bulah hian min thutpui thin a, khatiang khan kan naupan tet atang hian ka nu hian Pathian thlarau lamah hian min lo kai hruai a ni tih hi ka hmu chhuak a, tin chu lohah chuan hei Hmun tha khaw chhuak kan ni a, hmun tha chu tawi tlang pang khimi chhingchhip chak hmun tha a ni a, kan khaw lal chu lal tawng a, Mizorama Doctor MLP an ti mai a, chutiang hmasa ber Mizo zinga Doctor hmasa ber te zinga mi a ni a, tichuan khaw te reuh te kan ni a. Hmun tha hian kum 12 thleng kan awm a, kan naupan lai hun zawng zawng kan awm a. Tichuanin Sangha Zukawlh 52 ah hian Manipur-ah kan pem phei a ni. Ka pa hovin tin keini unau hi Unau 11 kan ni a, tichuan mipa pariat hmeichhia pathum kan ni a, kan rual ve ang reng khawp mai a. Tichuan tunah hi chuanin ka u leh nau zawng zawng ka u te ho an boral vek tawh kei hi unau 11 zinga naupang ber ka ni a. Hei pawh hi Pathian khawngaihna zarah kum 87 Kal mek ka ni a, a ka u leh nau te chuan min lo boral san ta, ka nu leh pa te pawn boral la rei tawh a, khatiang kha kan chhungkaw awm dan tlangpui chu a ni deuh ber mai a. A lawmawm e. E kum 87 i ni tawh a, marawh chu i hmel han en pawn kum 87 awm pawh ila ni lovin kan hria a, i hmel ten a tha vur reng mai a, kohhran ho te pawh min la uap phui sui hle in kan hria a, kan lawm tak zet zet a ni. Tichuan kum 1952 ah Manipur lamah in chho a nih chuan kum 12 mi nih chuan 1940 ah 1940 aw 1940 March ni sawm Thumah ka piang. Aw. Sanga zakua 40 March ni 13 ah. March ni sawm ka tihna. March ni sawm zawk maw. Chumi ah chuan lo piang a. A lawmawm tak zet zet tin thlahtu te atang pawhin eng emaw tak mi special tak a nih pawh kha beisei awm hrim hrim bawk a. A nu leh pa te chanchin an sawi pawhin mi ngaihsanawm tak tur te pawh niin an lang a. A lo ni reng bawk a. Hei vawiin ni ah hun tha kan han nei thei lawmawm tak zet zet a ni. Tichuan. I mihring kan nih chungin zirna hi kan ngai pawimawh vek a. Zirna kawngah hian eng chin nge i lo kal ve a, engtin nge ruahmanna te i siam thin tih lai kha. Aw, ti leh ta ila ka pa hi mihring khawsak na lama. hmasawn duh chi a ni a. Manipur-a kan pem chhan pawh hi ka pa hian heti ringawt a thingtlang an awm chuan a inrethei lutuk ang. Manipur lamah pem ila khawsak te pawh a ziaawm deuh mahna tiin min pempui a ni a. Tin, Zirna lamah hianin Pathian thlarau avang hianin sang tak hi ka zir lo va, high school hi ka zo a. Hmun tha hianin primary sikul ah an lut a, Pu Neihlai sikul ah a nia, Pu Neihlai chu SDO EE PWD ah a boral a, chumi kaihhuaina hnuaiah chuan primary school hi kan kal a, primary school kan kai lai hian kan zir dan te chu a la mawl ang reng a, pu neih lai hian thingphel ah hian AOB hi a kher a, chu chu kan hawlh Kan inhawlh chhawk thin a, kan sawi dal dal thin a ni. Tin, kan inhrem dan te pawh hi a mawl ang reng a, dawhkan tauah te hian min hrem thin a, naupang ho hi saihlum tauh keh tur ti te in ti thin a, khatiang kha a ni a, amaherawhchu chu nuam hi kan ti em em a, tin, Pencil te kan nei ve lo va, tlak lei hi kan zum a, tlak lei kan la a, kan nawt hauh hauh a tichuan pencil ang deuh hian khang tlak lei kha kan hmang a, lung lehkha ah kan ziak a, khatiang khan kan zir thin a, tichuan Mizorama kan awm hian hmun tha kan awm lai hianin primary hi ka zo hman lo deuh hlek a kan pen phei hianin tichuan Manipur ah hian a bul ka tan a Meitei hawrawp ah ka tan a Mission Presbyterian Mission Sikul lah kan kal a tichuan a bul te atangin Meitei hawrawp hi kan zir a tichuan pawl thum thleng Meitei hawrawp hi kan zir a Meitei tawng chuan a hum suh bah an ti a chu pawl thum tihna a nia tichuan Meitei tawng hian ka ziak thei a ka chhiar thei bawk a a hun laiah chuanin chuanin Presbyterian Tuithaphai Presbyterian sikulah hian pawl ruk kan zo ve a kan zirlai chuan a thiam pawl kan ni ve a pakhatna chu kan ni pha lo na a a thiam pawl chu kan ni ve thin a khatiang khan Kan zir nasa a Meitei hawrawp hi kan ti nasa khawp mai a i hei time table hmun sawi te pawh hi Meitei tawng hlirin kan zir thin a Meitei tawng hian a lo nuam khawp a a hla ang deuh hian kan sa a kan hre awl ang reng khawp mai a tichuan Pawl ruk chu Presbyterian Synod hnuaiah Tuithaphai Presbyterian hnuaiah ka zava tichuan Pawl sarih leh Pawl riat hi Churachandpur Government High School ah kan lut a tichuanin High School kan han luh khan Kan a hma kan kaina ah te khan English kan thiam lem hran pa lo va. Tichuan high school kan han luh khan high school kan ti mai a pawl sarih atang hian tunah chuanin chuan English te hi kan man lo ang reng khawp mai a. Amaherawhchu a by heart lampang hian kan bei a. Tichuanin tin Don Bosco ah hian kan kal a, pawl riat te kan zir a. Pawl riat ka nih kum hianin Pathian thlarau avang hian lehkha ka zir chhunzawm thei ta lo a ni. Kan hlim rui bawk nen khan kum khat sikul ka chawl a, chu chu lehkha sang tak mi zirtir an tum a ka u te hianin tah chuan ka u hian min hau hrep mai a sikul ka lut thei lo kha engati nge lehkha zirtir kan tum sia hetiang mai mai a sikul i chawlh a tia kum khat tal tap kha ka chhunzawm thei ta lo a ni tichuanin ka rilru hian a em. em mai a, ka theihnghilh theih loh tur in ka u hian min hau na a, hreawm ka ti khawp mai a, vawiin ni thleng hian ka rilru hian a la cham reng a. Tichuan Sangkhat Sialmat Christian High School ah hianin pawl riat pawl kua leh pawl sawm an zir a. Tichuan Sangkhat zakua 63 khan high matric kan zo a ni. Chulai chuan Rei tawh vang vang hle maw 63 kuma. 63 Gauhati University hnuai an ti mai a. Khatiang khan kan mark zawng zawng te pawh Gauhati ah tin kan certificate te pawh hi Gauhati University atanga an rawn issue vek kha a ni a. Khatiang khan Christian High Sialmat Christian High School ah khan pawl sawm kan zo ve a ni. Tichuan han zir zel kha kan tum a mahse thlarau lam avang khanin an zir chhun zawm hlei thei lo a ni. Tichuanin Sangha Zakua 67 ah hian Bible College ah Kerala state ah khan zu kal ta a, chu pawh chu Pu Sangha Zakua 67 hian Kachar-ah DC Conference kan nei a, keini pawh Churachandpur lam atangin kan la thlawk thla a, chung lai chuan Dakota thlawhna Indopui pahnih lai bawr vela an hman ang chi Dakota thlawhna tlang hur mai pilot te pawh kan hmu thei vek a, a ri bur bur mai an thlawk te chu khatiang khan Imphal atangin Khutah Silchar airport ah kan thlawk thla a, tah chuan In hlau thin em? E, hlau, hlau khawp mai kan rui a, kan luak a maw. Tichuanin hei an invawrh sang a, Imphal atang an thlawk chhoh hi Kailam tlangpui an thlawk a, tlang sang deuh mai. Chumi an in an tla thla leh hi chu a kan ip zawr zawr mai a, ri bur bur mai bawk a. Chu chu Bible school kal tur a i chhuk. Aw, Bible school kal tur pawh ka ni lo tah chuan. Chutah chuanin Pu Haria, Hari Sizim hi a lo kal a, tichuan Pu Voga a lo kal bawk a, tichuan hei Pu Zakam lo te pawh an lo kal a. Tah chuanin Pu Hari hian thil pakhat min zawt a, Una Pasatin vel Bible Bible College i kal duh em tia, a kal duh e. Kawng a awm phawt chuan ka kal duh a, ka ti a. I kal duh a nih chuan han i haw leh hunah i chhungte han zawt la, an phal leh phal loh te han zawt lang an phal leh phal loh te zawt langin tichuan i rawn kal thei a nih chuan i school fee zawng zawng te i kal man zawng zawng te ka tum sak ang che tiin Pu Haria khan min ti a, Pathian remruat tak a nih hi. Ka ti a tichuan Bible School kal tur chuan 1967 khan 1967 ah aw 1967 khan kal tur kan insiam a Bible Sikul a kal dawn hian khalai khan kan lo pawt chat cheng a kan han thlen thui deuh hmain engpawh ni se kan let leh daih ang a i hmun tha ah khan I in chhuahna lamah khan kha kha chu kan rawn kal leh dawn tho a, a thirtute tanah pawh ngaihnawm dawn a khalai chho a kha Pu Voga tih te pawh kha Oscar Voga a ni eng a, ani kha aw Foreign Mission Director a nih lai te pawh a ni a, tichuan Pu Harry te pawh kan mi hmasa tak tak an ni a, khatiang hun lai kha kan rawn la hrut chho dawn a, he lamah kan kal kha chuan kan Enge kan sawi dana kha a sik sawi vak ang tih kha kan hlau a, kan ti tawp lawk nga lai khan a ngaihnawm dawn hle mai a. Tichuan in khawchhuahna Mizoram in awmna hmun tha ah khan eng kohhran ah nge in awm thin kan ti leh daih thut teh ang. A khang lai kha chuan ka sawi tawh ang khanin UPC hi A awm leh awm lo pawh hi kan hre lo hrim hrim a, hmun tha hi mihlim khua a nia, kan lam nasa thei khawp mai kan naupan lai hian thlarau lam harhna i ti mai ang hlimna hi a nasa khawp mai a hmun tha hianin tichuan hei tawng hriat loh te pawh hi uar a zan laiah zanah Tawng hriat loh te an bei nasa thei khawp mai a, khang laiah khanin. UPC pawh an la awm lo a ni. A ni tak chu tichuan thingkang phaiah Churachandpur lamah in phei ta a, tichuan in phei hnuah khan UPC chu i zawm ta mai nge engtin nge piantharna kan tih chungchangah hian UPC a i luh dan te Pathian thu in hmuh chhoh dan te tin enge chhung leh khat atang te in do dalna emaw khatiang ang chi te kha i tawk ve thin em tih lai kha. Aw nia a sawi tur a tam khawp mai a. Pathian thu ah hianin kan tleirawl chhuak atang hianin engemaw ti tak hi chuan kan inhmang ve a. Sunday school naupang Sunday school a kan zawh hian Sunday school zirtirtu ah hian kan hotu ten zirtirtu ah min la nghal a ni. Tichuan kan ti ve nawk nawk a, mi hian kan tleirawl Tirh lai te pawh khan mi hi an fak tir ve thin a, a velah anga hian i tha ka ka tih ber ni. Ani nungchang tha hi min ti ve thin a, min fak der ve hle thin a, kan lo tal ve nawk nawk a. Tichuan Zu ruih te hei thil ruih theih thil zial kuhva heng te hi ka tet te atang hian ka ti lo va, ti thei pawh ka ni lo va, a mak ang reng khawp mai a, zial te hi han ti tai la min ti. An thiante hian mi chhe te hian tum thin a. Hei tun hma chuan Panama kan tia tlawn sawmhnih awm chi khatiang te kha min lei sak tawp a. Mi zuk tir an tum a, mi heh tir kha an tum ve a ni. Mahse a ti thei lo chi ka ni ang chu. Ka tui a tui tihna hi ka nei lo hrim hrim a. Khatiang kha kan nia. Tichuan han sawi ta ila Pathian thu hi nia mahni tui tui chuan kan lo tui ve viau a, Bible te pawh hi kan lo chhiar ve nasa kan tleirawl tet atang hian. Sangkha zakua sawmnga pariat khan DK Biswas-a Calcutta atangin a lo kal a Churachandpur-ah tui tha phai kan tia chutah chuan revival a rawn hawng a ni. Pathianin a hmang nasa khawp mai a, a hei daipawnah te ramhnuaiah te a tawngtai thin a, chungah te chuan an sawi dan chuan eng phut hian a chhun thin te an ti a, Pathianin a hmang nasa khawp mai a, an bei nasa khawp mai a, zan khat chu kan thian pakhat hrianga nen hian I i kal ve teh ang hei revival an neih nah hian an tia kawnpui khimi Churachandpur kawnpui ah khian revival an nei a chuan khawngaih kal ve mai mai teng kan tia kap thiang a nen chuan ani chu Burma a chho a a boral tawh nghe nghe a tichuanin Kan han kal ve a, a tir chuan kan tui em em lem lo va, thunna hnung lamah hian kan thu a, kan han kal ve mai thin a. Chuan a rei tel tel a, Pathian thu a sawi kha kan ngaithla ngun ve ta khawp mai a. Tichuan hei Luka bung sawmpanga chungchang thu Beram bo te duli bo te fapa tlan bo tih bawr vel kha a sawi a, thlarau deuh mai hian a sawi a, tawng kha an let a, tikhanin a thusawi atang khanin inhmuh chhuahna ka nei ta a ni, inhriat chhuahna Beram bo a sawi ah khan hetiang hian a sawi a, Beram chu a bo a, tichuan Hnimbuk hnimbukah a tang a, tichuanin a be a be mai a, tichuan a puin a va zawng a, khami beram aw kha a hria a, tichuanin a pu chuan hnimbuk ata kha a va hruai chhuak a, a va la chhuak ta a, tih kha a sawi a ni. Chuvang chuan keini pawh mi bo kan ni a, aw kan chhuah tur a ni. Pathianin a hriat theihna tur chuan Aw kan chhuah hi a pawimawh. Kan ngawi reng ringawt chuan Pathian hian min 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 hmu thei hmuh chu Amara chu min lam mai dawn lo. Chuvang chuan aw kan chhuah ngai a ni. Tih zawng khan a sawi ta a. Kha ka ka rilru kha a hneh khawp mai. Chuan tawngtai rual an han rawt a. Tawngtai rualna khan kan DK Biswas hian a sawi a kha ka rilru a awm a. E Pathian auh a ngai a nih hi, Pathian koh a ngai a nih hi. Min rawn hmuh theihna turin tih khan a tawngtai nasa ve ta mai a maw. Tichuanin thil mak tak mai pakhat khatia mai mi chhinga ka awm lai a ka tawngtai lai khan ni ni zung chhak lam atanga ni zung rawn en ang khan ka thinlung kha a rawn en ta a nih chu. Ni zung kha a rawn inchhun lut ruih mai hian ka hria a. Tah chuanin ka rilruah khan he chhandam chhandam i ni e tih khan min rawn hrilh ta a, ka rilru chhungril tak khan min rawn hrilh ta a. Tichuan kan harh leh kha chuanin Ramhnuaiah ka kal a, tichuan ka dinna hmun chiah kha, ka awmna hmun chiah kha lengkir ko sang em em kha ni hian ka hre ta a ni. E khai lo kal leh hlek lang chuanin hetah hian ka tla hlum mai dawn a nih hi. Ka ti a, ka lo awm ta em em mai a ni. E ka tawngtaina te pawh khan engmah dang ka cham thei lo, Lalpa ka lawm e. Ka ti tawp mai a ni. Lawmna, chhandam lawmna, chhandam hlimna kha ka nei ta a nih chu. Tichuan Pathian thuah te khan kan ti nasa ve ta, Bible, Holy Bible kha tun hma chuan awm hek lo. Bible, New Testament leh Psalm inkawp kha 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 kan lei a, kan khal chul ve hnawk mai a ni. Tichuan. A sawi tur tam tak awm a ka la sawi ka la sawi zel dawn nge. Thalai khan kan lo ti tawp cheng a. Chutih lai chuan Pu Biswas a maw? Aw DK Biswas. Pu DK Biswas a rawn kal a. Ani kha eng kohhran bel deuhin nge rawn kal nia engtin nge a background deuh lai kha? Ani chu Calcutta khuanin Apostolic Kohhran in an awm a ni. A kha kha eng ang chiah nge ka hre chiah ta lo a an an function dan kha. Tichuan a rawngbawlnaah chuan i lo hlim chho ta em em a. Tichuan chuti lai chuan UPC i la zawm chuang lo va. La zawm chuang lo. Tichuan UPC i zawm dan lai taka kha engtin nge Pathian ina a koh dan che nia i hriat laia kha. UPC ka zawm dan hi a mak ve ang reng khawp in ka hria a. Chuan Sangkasa kum 50 ah khan tikhan thu ah kan piang thar ta a ni. Kan tui em em mai a, eng dang hi kan ngaihtuah lo. Isua lo kal leh te hi kan nghak hlel em em mai a. Khati khanin kan awm chho ta a, Pathian thu hi Bible hi kan chhiar kan chhiar mai a. Tikhan kan ih thlarau lamah khan ih eng nge keimahnia experience thui tak la a awm lo kha eh kan chau hman thelh thelh a ni. Tichuan Pastor chhawna President Pastor kha eh Churachanah bawk khan a lo kal a, Kawnpuiah khan Kawnpuiah chuan thingkang phaiah te khan rawngbawlna rawn ni ta a ni. Chutah chuanin break loh lam kan ti mai a, break loh lam khanin an lam vut vut mai zel a. Keini pawh kha ti laiah khanin khami hlimna taksa chetna kha kan nei ve ta a nih chu. Ti kan lam a tikhan chak tak tak hian kan tlan a, kan lam rual hi chuan hmeichhia leh naupang deuh hi chu an lam ve hlei thei lo va, Rongura kan tia Rongura Presbyterian pastor a awm chho ta a, ani pawh fit ruk dawn lai sang kha chung te ho nen chuan kan lam nasa ta khawp mai a, tikhanin chutia kan hlim em em lai chuanin. Pu Sizima te hi Sangkhat zakhua sawmruk khan an lo kal a, chu chhawna lo lo kal lai chu Sangkhat zakhua sawmruk a ni a. Chuanin Pu Sizima hei UPC dintu Pu Sizima te an lo kal a, Lalbiakthanga Biate khua Lalbiakthanga. Pastor Lalbiakthanga te tikhan an lo kal a, Pu Damhuala te tikhan an lo kal ta a. Chuti lai chuan Mizoram bikah chuan UPC chu ding tawh a. Aw, Zoram a ding tawh a, Zoram ah ding tawh Churachandpur ah pawh hian a ding tawh a ni. Chutichuan khami inkhawmpui hmang tur khan Pu Sizima te, Lalbiakthanga te ho kha kha an lo kal a. Chutah chuan inkhawmpui an nei a. Kan va tel ve ta a ni. Aw, kan hlim nasa khawp mai a kei. Ah, break loh lam tih kha kan uar lai nia a kha lam te hi chu chak tak mai hian kan tlat kan bei na kan bei nasa hei ka lam det det hi a awm lo reng reng chuan a Hei Chhingpui kan tia nula hmel tha deuh mai a nia. Kan lam khanin eng nge ni a a a hnar kha ka vat vai fuh nge ni a thi se a thi a ti chuan a kawrah te kha a kai a mahni deuh lawkah pawh khan a lo kal a a nula lai chuan nula hmel tha deuh mai hi a nia. Inlung a leng ve viau thin dawn a nih chu. U velah a lam lai te kha a fa ngaih awm ve aw hi a ti thin a khatiang khan kan kan bei nasa a ni i kan han mi te pawh hian e hlim vek vek chuan hei Presbyterian upa ho te pawh hian hlim vek vek chuan vel ang ngei hi ni ka duh ni an ti thin a e i bei ve nasa hle thin a ni maw e khai bei nasa tak kan ni kawr hi a fai hman lo a ni maw e a ni chu a lai khan kawr I tunlai ang hian i tam teh chiam pawh kan nei lo va, a spare pawh tam kan nei lo va. Khan kan su a, a ro va kan ha a, ah tichuan zanah kan inkhawm a tikhan a bal leh a, chuti reng reng chu kan nia. Tikhanin UPC tur pawn Pathianin a lo hruai hle chenin an lang a. Tichuan Pu Sizima rawngbawlna atangin nge ni a, Pastor Lalbiakthanga thusaina atangin nge Pathianin a an hruai dak deuh che ni a i hriat lai kha? Pastor Lalbiakthanga kha a ni deuh berin ka hria a. Tichuan i khatah khan UPC inkhawmpui kha kan va tel ve ta a ni. Tikhan thu a sawi a, Lalbiakthanga kha palianpui mai, feet ruk ai sang mah palianpui mai hi a nia. An lam te hi mipui chungah hian a ban a phar a, thlarau mi em em mai hi a nia, Pathianin a hmang khawp mai a. Tichuanin Khatia kan lengkhawm te kha i thlarau lamah khan kan rui a ni. E a zel ang ti tih deuh hlek khanin vawi khat chu ka awm a. Tikhanin ka maimi chhing a, chuti lai chuanin e ka awmah hian Holy Bible hi a rawn bet tawp mai ni. I khatia i kan awm lai khan zel ang i ni awm zel ang ti ti deuh hlek a ni ber ang chu Holy Bible kha a keu sa keu khan ti ka awm ah hian a rawn a rawn bei tawp mai a a nuam hi kan ti em em khawp a khatia Holy Bible a rawn bei kha maw a Ka lawm khawp mai a, tichuanin khatiang khan inlarna ang deuh khan thil te kha hmu ta, rul leiah hian a lo thleng a, tichuan khang rul te kha tikhan ka lo sat chhum a, chip dep khawp khanin ka lo sat hlum a ni, kha kha i hetia a tak a hmuang mai hian mahse a tak ni si lo khan zel ang deuh khanin Kan awm a maw? Tichuan, khatianga thlarau lamah khan kan hlim chho ta a, kan hriat reng chu Pu Sijima hian eng nge ni unau pasetin vel ten awi ka nu an ti te kha tia maw? Kan bei nasa khawp mai hian. Baptisma chan thu te kha, baptisma thu te kha an sawi ta a. Lalbiakthang i Pathian an hmang em em a, a chanchin hi sawi tham a awm a. Tichuan, Tuithlapui luiah March ni 13, 1960 khan Baptisma ka chang ta a ni. Sangka zakua 60 ah maw? Aw, sangka zakua 60. Aw, a 60. Tha in ka hria 63 nge 60. A sawmruk sawmruk a ni aw. Tichuan baptisma ka chang ta baptisma ka chan loh khan hlau nasa khawp mai UPC ho kha a ni. Aw thawmhnaw pawh kha ka nei lo ka kap awlan a thawmhnaw kha min hak tir a. Pu Lalbiakthanga chuan. Ni lo chu kap awla kap awla zawk kan veng a mi kap awla mi hlim deuh mai kha a ni. Kha khan thawmhnaw kha min hak tir a baptisma channa khan tui thapui luiah Lalbiakthanga kutah khan baptisma ka chang ta a ni chu. Ani chu ani chuanin tichuanin lut ta a Mizoram lamah khan Presbyterian a inawm si a tichuan ani leh chhung leh khat ten enge a han dodalna emaw tawngkam emaw te a engemaw ti te a han dodalna chen nei ve em? Min dodal nasa ang reng khawp mai. Aw tichuanin kan thlarau lama kan ruih ve deuh lai kha a ni a chuti tak chuan ka tuar leh em em lem lo va amaherawhchu pawnah te chuan min awm tir thin a ni awm e tichuanin min dodal nasa a ka nu hian min khawngaih em em a ka u te hi puitling vek an ni tawh a keipawh tleirawl kha ka ni tawh a ka tiang kha kan ni a mi hi an duh lova ka thlarau chan hi UPC an awm hi khang lai kha chuanin UPC hi mi an hmu sit a ni a chhan chu thiang zau an tia pa pawl te an ti a culture te an ti a khatiang khan i mi hmuhsitna hi kan tawk nasa khawp mai a maw ani tak chu khatiang pawh ni se kan awm chho a hei hei Pu Vela hi Pathianin a hruai hle a Sangkhat zakua sawmnga February ni sawmpariatah Aizawlah Mizoramah UPC lo ding a. Tichuanin anni hi Churachandpur-ah Thingkangphaiah an awm a. Tichuanin Pu Sizima te leh Pastor Lalbiakthanga te rawngbawlna atangin Sangkhat zakua sawmrukah Isua hmingin baptisma a chang a. Tichuan UPC a lo zawm ta a. Tichuan UPC a din atanga kum sawm zet a vei hnuah UPC a rawn zawm ve ta tihna a ni a. Pathianin a hruai hle a. Tichuan UPC North East India ah hian General Superintendent Mizo zinga hmasa ber te A la rawn ni ni. Engpawh ni se kha kha chu tihan kan han sawi advance ta deuh hlek a, chungte pawh chu kan rawn la luh chilh dawn a, Pathian hian mal a sawm hle a, a ropui tak zet zet a. Tin UPC ni tur hian Pathianin a lo duang nasa hle te pawh ni awm a, lo lam nasa hle thin te pawh ni a khan sawi a ropui tak zet zet a. Tichuan a nih leh inchhungkuah nangmah lo UPC rawn zawm ve te leh emaw Khatiang a rawn awm ve te khan la awm em? Nge nia Presbyterian ah an kal tlang chho ta zel nge? He kan chhungkua hi pawl hrang hrang ah hian kan awm a zep thu a cheng lo va. Khatiang a kan han ruih tak riau ah khan i chhandam chhandam ka ni tawh kei chu. Khatia ka u te nen kan inhnial thin a ni. Chuan ka u hian i chapo em mai hetiang tur a ni lo hetia a ka chapo vang pawh a ni lo. Pathianin min hrilh a i chhandam i ni min ti a kei chu chhandam hlimna hi ka nei tlat ka ti thin a. Tichuan ka sawi ve tho mai a chuan ka u ka chunga mi chiah hi thusawi mi ve tak hi ania lian nghak a nia chu pawh chuan Isua baptisma chan hi tha hi a ti ang reng riau mai a mahse Presbyterian ah te khan an lo nghet ang reng sia an i an ni ta lo va tichuan kan unau zinga kan farnu Darsiami hi an a pasal chu Zahming Liana a nia an pa hi compounder a nia chuanin Tawngtai naah hian ka tawngtai pui thin a ni. Nasa takin ka tawngtai a. Tichuan thuthlung hi an rawn hmu ve ta a nih chu. An farnu Darsiami. Chu chu engtik kum bawr vel nge ni ang? Kha kha engtik kum nge ni ang aw ka hre ka chiang chiah ta lo. Pastor a i luh hnu daih. Pastor ka ka luh hma. I luh hma zawkin maw? Ka luh hma zawkin. Chuanin thuthlung kha an rawn hmu ta a nih chu. Thuthlung kha an rawn hmu a, ani pawh khan Isua hming baptisma chang a, an pa pawh khan. Isua hming baptisma a chang ta. An ruh ve ta em em an en nupa kha. U za hmingah kan ti mai a chu kan bak pa chu. A tir chu a a hma chuanin i zu zu hi in zeuh zeuh te hi a ching a. Thlarau lampang hi a ti em em lo va. Mahse khatiang khan Thuthlung khan rawn hmu ve ta ni chu. Chuanin anni nupa kha taima takin rinawm takin UPC khan rawn ni ta ni chu. Tikhanin mic a private in mic te lei bung tlangah khian an awm reng thin a. Tichuanin rawngbawlna te khan an tui em em a. Hei tlema senior deuh phei chuan an hria a kan far siami. pawh Pathian thusawi mi tak mai zai hlarh hlarh chi hi a nia. A lam te pawh hi lam special deuh a lawmawm deuh zak zak hi a nia. A lawmawm tak zet zet e. Nangmah atangin u leh naute pahnih laiin Pathian thuthlung ten han hmuh chhuak thar a, a lawmawm tak zet zet a. I rawngbawlna rah te pawh ti ila kan sawi sual awm lo ve. Ka tawngtaina Pathian an chhang ni berin ka hria. A lawmawm tak zet zet e hei. E rawngbawlna atangin te pawh ti ila sual awm lo ve, unaute pahnih lai maiin thuthlung te an rawn hmu ve a, a lawmawm tak zet zet a ni. Tichuan, khati kha i thlen chin a lo ni ta a, Sangha Zakua sawmrukah UPC in zawm a, Sangha Zakua sawmruk pasarihah Bible school kal tur inkar a kha kum sarih a tla ta a ni. Kha kha chu tikhan matric pass chhoh te leh thil hrang hrangah khan i chinah kan han tarlang zuai zuai tawh a. Tichuan UPC in lut a, Pu Sizima te nen i in han inhmu a, i thlawh theihna ten in han thlawk thla a, Kalkata mai tih kha kha kha. Aw, Kachar ah. Kachar ah, aw. Tichuan Kachar in han hmu a, tichuan in haw chho leh a, Bible school kal ten han dil a, tichuan i kal tur chuan hian in ruahman ta a. Tichuan Bible school In kal dan leh khulaia in awm dan vel lai bawr te leh Pu Sizima te nena in han inbiak chhoh vel dan lai kha tikhan tan chho leh ta mai ila a tha awm e a tiraw? Aw nia. Tichuan khatia Isua hming baptisma kan han chan zawh khanin nia Khilai Churachandpur-a kan rawngbawlna tawi te han sawi lawk ila. Churachandpur-ah khan District Secretary-ah District Secretary-ah hian min thlang a ni. Kan khawm kan khawmpuina ah Tuah ṭam hnih lai min rawn min thlang nghe nghe a. E, Bible school i kal hma in. Aw, aw, tichuan khami hnuah khanin Bible school kha kan kal ta Pu Hari te nen Pu Si Pu Sijima te nen khan an kal ta. Tichuan Bible school kha Sangha School sawm uk pasarih ah an kal ta a. Kan kal dan pawh hi Pathian in a rem ti lo emaw ni chu aw te ka ti rum rum thin a maw. Harsatna na men lo ka tawk a i ti mai ang. Ka tawh dan chu South India ah a ni ta daih a, khutah Kerala state ah a ni ta a. Chutah chuan kan la kal ngai bawk si lo va, Pu Tawrngama hi ani chu a lo kal tawh a, Pu Tawrngama hi Bible school lamah chuan kei ni ai lo kal hmasa zawk a nia, a kum lamah chuan kei ai naupang chu a nia. Chuan Pu Tawrngama lo kal tawh a kha ka hria a. Anni chu hetah chakpi ka rawngah awm daih a, thingkang phai atang chuan kem za leh sawmnga bawr vel en mai thei ka hre chiah lo va, a hla ve ang reng fu a. Chuanin i Phutor ngamah hian contact turin ka han kal a ni. Ka han kal a, chuan Saikawt atangin hetah i paka road pawh ni lo i thil sakawr kal theihna i alkatra luan pawh ni lo ah khan an han kal a engemaw chen chu thil sakawr ah khan khan an tlan mai thei a mahse ruah an sur a lei tha lei ah Diak kawi em em mai kha nia. Rei lo te kan han kal a, a ke ah khan chirh tih a khat tang tlat zel ti khan kha ti reng reng khanin eh. Chakpi ka ro chu ka han in nawr thleng a ni. Pathian in a rem ti lo maw ni aw te ka ti rum rum a, a hla ang reng sia. Chuan Pu Tawrngama hi ka han hmu a, ani chuan nia kan kal dawn nia Dimapur ah relin kan kal ang a, a ti tikhanin kan han ka han contact a, chuan ka haw leh a, thirsakawr bawkin chuan ka kawngkhar ruah kha sur nasa lei diak nen khan thirsakawr kha han put reng turin a rit bawk si, chuan hemi tui tha phai in la hmu lo ang a khi mi tui tha phai zawl phai zawl zau deuh a awm a chumi ah chuan kan kal tlang ta a zan thim kha a ni tawh bawk si a tichuan lui kawr aw lei lei rut khuar te kha a tam a a tikhan a chang chuan ka tla a tikhan a ih ka tap tep thin a ni chuan zanah Thingkang phai kha ka thleng leh ta a, ka ngaihtuah thin a, e Pathian hian rem a ti lo a mawni chu aw ka ti rum rum a maw? Mahse tikhan kan ti lui ta a tichuanin e Pu Tawrngama te nen kan intiam rual a, Dimapur atang hian e rel in kan kal ta a, chuanin kan rel kal pawh tun hma te chuanin Third class reservation awm lo kha nia tunah chuan third class pawh awm tawh lo a Dimapur ah rail station ah khan kan awm a rel pawh la hmu ngai lo a chuan chu sawi loh a hmuh pawh kha kan la hmu ngai lo rel kha a rawn tlan ta station ah kan awm a tikhanin a compartment ah khan Kan tlan lut tawp mai Pu Tawrangama te kha an thian te ho nen compartment dangah khan an awm a keini Lalhmingthanga Senvawn lama mi khang mi te nen khan compartment hrangah khan kan lut tumah hmelhriat a hmelhriat te kha chu ih A awm hian an awm lo reng reng vai ho kha nia third class reservation awm lo kha ni ta Dimapur atang kan han kal chu a seat in chu reng reng khan a ek in bulah khanin kan thu reng ta mai a ni chu a khai a hreawm hle anga Dimapur atang chuan tichuan in chhuak ta rel chuan Dimapur atangin relin kan chhuak ni engzah nge in thang le kar khat Kan thang. E ni maw? Hetah aw Gauhati ah Aw. Tianzan Madras ah Aw. chuan Trivandrum ah Aw. khati khan third class Aw. ah khan kan chuang tuan chhuak ni sak a ni. Aw aw aw. Tichuan UP ah tiraw in zuk zirna kha? Aw Kerala state ah. Aw aw. Kerala state ah a nia. Umm tichuan in zuk zir ta a i chanchin i autobiography ka lo chhiar ah khan sap tawng lehlin kha in ti thin a tin Ah, Mizo tawng sap tawng a han lehlin bawr vel a kha i ti thin bawk a kha lai kha ah harsa i tih thin zia leh ah i englo thin zia te kha ka lo chhiar thin a ngaihnawm hle mai a. Khang lai bawr vel a kha khulai in zuk zir lai a ah khalai harsatna i tawh thin leh khalai kual vel te kha a han sawi leh hrim hrim la a ti ngaihnawm turin. Khalai kha a sawi tur tam tak a awm a, chuan Bible sikul ah kan han kal ta a, kan han thleng ta a, pocket money pawh kan nei lo, kal man tur a min tih kha kan save a, chaw hi kan nghei tha deuh zauh zauh reng a ni. Khumi Adur Bible College kan han thleng chu kan che rawih mai a ni. Tikhan kan han kal a Bible school kan han kal kha Ei te kha lo a lo in ang ta lo. South India chaw kha chu thur deuh hur mai hi ania. A khatah khan i Pu Si Ziman compound zau deuh kha lo lei a. A chuan khatah khan class kan nei ta a. A South India leh Keini North East India hi in mil lo ta reng reng hi kan nia. A South India ho pawh an tawng thei bawk a. Monkey business kan ti mai thin a. An tawng char char a. An mu chiah hian an tawng lo ni mai. Kan inngeih lo kan inngeih lo khawp mai a. Vawi khat pawh hei. Siva Laldika Aizawl lama mi lo kal ve kha. An compound-a hmarcha te kha kha a lo lo mai thin a a hmeh a hmeh khan a ni heng lai mi ang deuh turah khan a ngai a kha kha Isaac-a an chawkidar khan a lo hria a e Principal hnenah khan a lo report a kan principal kha khatih lai khan Werner Kak Hemi England atang lo kal a nia. A mi hnenah khan lo report ni tur a ni. Class a rawn kal kha tunge ruk ru awm, ruk ru in awm a ni kha rawn ti ta mai. Vanlaldika khan Ngawi ran mai a, class kan han zo kha, Isaac a ka that dawn a ni compound kha a ni nu ta sak sak ni ma aw a kan buai nasa ta mai ka tiang te kha an nia tin rul hi a tam em em mai a zanah chuan chhuah pawh kan chhuak ngam lo a khua lum a Ruah a rawn sur hian rul kha a rawn chhuak thin a, a kua atang khan kha tam khawp mai a, mahse min chuk em lo va. Hetiang khan harsatna kan tawk nasa a, sum kan nei lo va, tin sahriak pawh kan nei lo va, tui chhun chhuah tui kha kan la a tikhan kan lung kan ti haw tikhan kan sam kan kui a, a lo rei chuan a lo ro leh a, khati reng reng harsatna reng reng. Khan min tlak buak a. Khatiang khan kan han zir chho a. Tichuan sap tawng vel te in leh lin vel lai bawr kha enge a ngaihawm i ti thin em? Sap tawng kan han leh ding ve lai te kha nia engemaw zawng ngaihtuah chuan a ngaih a ngaihawm a. Chuan Sangkazakua sawmruk pasarih ah Bible School kha kan kal ta a, tichuan Sangha zakua sawmruk pariat ah Bhopal ah class Pu Harian min neihpui ta a ni. A bik takin North East India training tur te leh Bible School pangngai te nen khan kan kal ta a ni. Tah chuan chuta Chu chu kan lo pawt chat zawk cheng a, a dur atang chuan in insawn phei. Aw, a dur atangin kan insawn phei a, hetah Madhya Pradesh a ni ta, Bhopal daih kha a ni ta. Chu chu sangkhat zakua sawmruk pariat ah. Aw, sawm, aw sawmruk pariat ah. Sawmruk pariat ah khan a ni a, tikhan Bhopal ah Bible School kha kan nei ta. Kha kha chu North East India hlang deuh hlek, South India an tel ve ta lo a ni. Marawh chu a. North East India pawh hi hnam hrang hrang kan lo awm a, Naga ho an lo kal ve bawk nen khan kan insual deuh titi reng. Thleng thlawk thei hi a awm deuh zauh zauh a ni. Chaw ei dawn hi kan intih buai lai a ni thin a. Tikhan Bible sikul ah khan Mi hrang hrang zirtirtu an ni ve ta a ni. Pu Harriet te, Pu Sizima te chu Canadian an ni ta, Canada an ni ta a. Tin Pu Zorsama, aw American an nia. Pu Zorsama hi Canadian a ni ta a. Werner Kaka te nupa hi British an ni ta a. An pronunciation pawh a dang daih. An tawng hi a har lutuk a maw. Hei Pu Harriet te chu an tawng hi hriat a awlsam a ti mai ang. Tikhan Bible sikul kan han tan kha North East India mi deuh hlir kha kan ni ta a. Tin rawngbawl tu training nan ni pah fawm a nia. Pi senior tak tak Pu Biak Kunga te leh Pu Zai Pu Biak Kunga Dar Awia tih te senior tak tak kha an ni ta a. Tah khan tawng let tura an tih Lallungmuan a sai lo. Lungleh District Pastor kha tawng let tura an ti a nia, Pu Damhual a ni an. Mahse Lungmuana kha a lo kal thei ta lo a ni. Tichuan Pu Dama khan kan pahnih kan thawk mai ang chu a tia. Tawng let tur khan min ti ta a ni chu. Keini kan second year kum chauh kha nia. Chuti taka sap tawng English pawh la practice em em ngai lo kha kan nia. Tikhanin midang ti tur kha an awm ta bawk si lo a. Tikhanin. Class kha ka attend hlei thei ta lo a, chuan tawng let khan hun ka hmang ta a ni. A an tawng kha ka hre lo ang reng khawp mai a, Vanarka kha chu English pronunciation dik tak mai, English thawp sat mai kha a ni a, kha mi tawng let tur a min han tih kha chu Galatia a tih leh Kolasa a tih te pawh kha ka hre ka hre clear hrang hlei thei mang lo. Kan rin thu thu kha kan ta mai mai thin chang a awm maw. A ni dawn lutuk. Khang lai khan Pu Dama hi chu ani chu Bible graduate a lo ni tawh a, America te pawh a lo kal tawh a, ani hi chuan a problem lo a, keini hi chuan la ti ve ngai lo kha kan nia ti khan an ti ve tawp mai kha nia. Tin chu bakah Mizo kha i pastor leh student te pawh kha an lo awm ve deuh nual bawk si nen khan Pathian ni a vai ho an lo awm ve bawk si eh pu eh tunge pu dam a ni lo. Tunge ta kha aw kan pastor senior tak mai lar awi pawh a ni lo. Khan a vela Mizo tawngin thu ka sawi anga sap tawngin i let dawn nia min tia ka lu phut nasa khawp a anni Mizo Pa, Mizo tawng kul mut tak tak khan an bei ta. Keini chuti taka English man em em leh lo kha an let chho ta. Thaw hi sa phat phat. A ni dawn lutuk tlat a ni. Tikhan eng nge tawng han tih awlsam dan pawh khan ngaihtuah lo va. Khirh tak tak mai khan an ti tikhan an let chho ve chu a nia. Thaw hi sa phat Phawt mai tin chu bakah an chapati an tih an chhang siam kha ka pum in a ngeih lo a kua kha tha lo deuh reng mai bawk nen khan Pu Dama kha a pum lampang lo tha lo bawk nen khan a harsatna kha kan tawk nasa khawp mai a chuanin tawng let English Mizo tawnga lehkha chu a la zia awm viau zawk a Mizo tawng English an lehkha a khirh riau A ni dawn lutuk tlat. E, eng pawh ni se kha khan nasa takin a tuai hriam cheuhin kan ring a. Nia. Khang lai khang lai hun kha hrim a. Tunlai hi a ang lo a, tunlai chuan mithiam hi in tam tawh a. A tawng han let rawh. Han tian let thei mai thei kha in tam tawh a. Khang lai kha chuanin Tawng lettu hi kan problem lian ber a nia. Pakhatah chuan kan sap te hian min rawn kan ve deuh fo si a. Hei Mizoram an rawn kal chang te pawh hian tawng lettu hi kan kan mamawh lian ber pakhat a nia. Hei hlawhfa ten Missionary te hi lehkha thiam sa maw chuan lo lehkha thiam an lo ta kha te kha a rawih ten kan ruai an ruai ngawt zel a ni chu ni chu eng pawh ni se hei zawh tur a tam a la tam bawk si a kan hun te kal chak em em a eng pawh ni se a kan zawt chho zel anga i inthlahrung lo sel a ni pawh i Enge amarawh chu engemaw laiah hian ka rawn pawt chat zeuh zeuh ang a, engemaw laiah kha chuan kan rawn pawt chat zeuh zeuh ang a, a tha awm e. Eng tikhan i kan zawh leh duh laia chu i Pu Tawrngama te khan ang nia an lo kal hma hret a. Tichuan Kerala a dur kha Sangha Zakua 77 ah nge nia engtik kuma din nge nih kha Bible School taka kha nangni kha 68 ah in kal a. Aw. Tichuan, 67 khan a lo ding tawh tihna nge ni kha laia kha? Aw, a lo ding tawh a maw? A lo ding tawh a. Khumi Adur Bible College khu ka hriat sualah chuan ka chiang chiah lo va. Sangkha zakua 58 bawr velah khan Pu Sizima hian a lo ding tawh a ni. Chu chu a ziah kha khawimaw chuan a awm a, khan Na hmu leh mai lo va. A nih chu nih chu. A lo hma hle mai. Nia. Engpawh ni se chu a in batchmate ho te a tin hei a chanchin a ziahna ah khan. I Pu Darawia te nen pawh khan eng emaw nuihzathlak deuh thil te kha rawn ziak chhuak a. Han sawi te pawh kha chak awm viau marawh chu kan kal pel mai anga a tha awm e. Tichuan Sangkhat Zakua 68 a in rawn graduate ta a. Sawmruk pakua. Sawmruk pakua ah maw? Sawmruk pakua ah i Bible School an rawn graduate a. Sawmruk pakua khan South India kan chhuk thla leh a ni. E South India lamah maw? South India khan kan graduate ta. E a nih tak chu nih tak chu. Tichuan i South India lam khu an chawhmeh te khu a ngei hi har khawp mai a, keini North East lam te nen hi chuan thil hrang hrang te khu an masala kual nasa thin a, ni te pawn lo tawng ve nasa viau a ni awm a. Tichuan Sanga Zakaw 61 ah Bible School atangin hmel tha tak maiin sar veng vawngin an rawn chhuak chho va, tichuan engtin nge rawngbawlna lamah hian in luh tak a, engtin nge khalaia kha rawngbawlna i tan chhoh dan tih lai taka kha tawi te in i sawi theih chuan. Aw sawi se awl ang reng khawp mai. Rukua khan kan graduate a, kan graduate ni hian an sawi kai thil dang han sawi kai tel ta hlek ila, kan graduate Ni hian Pi Dover hi a rawn tel ve a ni. Pi Dover hi a ni tih pawh ka hre lo va. Tikhan khan ding kual an tawng try te kha tawng hriat lo hla nen keini naute senior kan tih ang deuh chiah hian a ti a ni Pi Dover khan. Chei chu tu nge maw ni chu aw naute India hian a kal a ni tawh dawn a ni hi ka ti a maw. Fanu Dover hi lawm an ti ta a. Tichuan a lo thlarau khawp mai a khatia i a haw tur kha nia a tuk ah khan in ka hria Trivandrum ah kan thla a ni Pu Hare khan rawn kal ve lo kha ti ka kal ve a chuan waiting room ah khan passenger kha an tam mai a an awm theuh mai a Pidover hi chu i Engmah kher lo, thlarau lam thil a nih chuan tihan passenger waiting room ah khat hmur an awm lai kha tawng hriat loh hlan eng kha bei chho ta a ni chu a zam lo reng reng a ni chu tawngtai na nen khan an bei a e khai Pidover hi a lo ni maw ka ti a Khat atang khan Pi Dover hi ka hmu a, ka hriat phah ve ta a nia. Tichuan Sanga Zakua Sawmruk Pakua kan ang graduate khan Pu Zorasaman Kodai kan a lah a, mi full maringa nen ka Bangla hna in thawk dawn nia a ti a, nia mawle kan ti a tikhan Kan graduate kha haw mai lovin Kodaikanal ah khan office ah min thawh tir a ni. Pu Zorsama hi chu pa thin butut nei hi a nia, tih tawh loh zawng hi chu i ti hrep mai zel a nia. Kodaikanal kha Pu Hari te Indian rawn luan awmna hmasa ber kha tiraw? Aw an awmna hmasa ber kha aw. Kodaikanal ah khan kan thawk ta a ni Pu Zorsama office ah khanin. Engemaw chenah chuanin min enkawl dan kha a rough ang reng. Khawpui femah khan min awm tir a ti mai ang. Khawpui atanga KM thum li lai a ni ang ka ring. Tah khan min awm tir a, chuan zing dar kuah office tu tlat a tikhanin Breakfast kan siam sawk sawk a ke hlir in rickshaw leh engmah hman tur kha awm lo a chuanin office ah khan kan va thawk thin a ni a chep em em mai leh nghal a office kha Tah chuan office ah khan eng eng emaw chhut ngai te hei Pentecostal Herald tih kha tunah chuan a awm a ring kan hmu ngai tawh lo tun hma chuan Pentecostal Herald tih kha Pu Hari hian min lak sak a North East India tan hian khami hna te kha kan thawk ta a kan kan thawn chhuak a a postage ah hian cheng hnih hi a nia cheng hnih hi Pu Zorsama kha khatih lai khan a enkawl tu a nia. Pu Zorsama khan a hetiang hna hi ka ka thawk peih lo. Hetiang doubtful work hi ka thawk peih lo. Cheng cheng hnih an rawn thawn a, eng atan nge tih pawh an rawn siak ngai si lo. Ka ti tawp vek dawn ni tia a ti tawp ta nghe nghe a. Tichuanin khatiang kha nitin kha kan kal ta a ni zing leh tlai kha. Tin, thing lian pui pui an compound ah khan thing lian pui pui te kha a awm a khang kha kan zai a, an bei nasa. Tichuan a nih leh lawmman te siam sak ve thin chauh em? A siam sak em em pawh khan ka hre lo kan eikhawp kan sawi kha ni mai aw. A nih chu. Chuan sawi tlang leh ta lo lo ila. Aw. A khai. Ka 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 peih lo hetiang hnathawk ka duh lo ka peih lo ih kan vengah Christmas ka hmang dawn ka haw dawn ka tia maw Pu Zorsama khan in vengah Christmas hman chu i van thlahlel awm em em ve a tia mi kha an duat ang reng tho a duat phei chu chuan eh a nupui eh. Pu Zorsama tupui khan suit te min lei sak a, kan inneih na tur wedding suit kan lei sak a. Tichuan khatah khanin sawmruk pakua kha thla thum vel kan awm a ni. Tichuan hei Pentecostal Herald tih te kha kan tia. A nih chuan thla thum velin an awm a, thingkang phai a let leh a. Tichuan Bhopal ah kan chho a ni. Bhopal ah kan chho a maw? Tichuan Bhopal ah khanin kan awm a, Pu Haria bawk hian hetah Bhopal ah awm rawh i peih em? Tichuan type te i zir anga Tih khan min ti a, Nia mawle chuti tih chuan a awm mai ang chu ka ti a, Bhopal chu Hindi speaking area kha lo ni ta a, tah khan kan han awm a Pu Haria office ah khan a thawk leh ta a ni. Chu chu sawmruk pakua kumah maw? Sawmruk pakua, aw. Ka lo hriat dan khan thingkang phaiah khan Local pastor khan i awm ni te khan ka ti chuan aw khalai vel bawr lai a kha khalai bawr vel kha chuanin pu Haria hnenah khanin engemaw chen kha ka awm ta a nakum lamah Bible school kan din anga chutah chuan hei i thawk dawn nia kha min tia chuanin Lendawt Mussoorie ah khan an thawk ta a ni an thawk a tawng let ten North East India tan a nih avang khan Mizo kha engemaw zat din Manipur lam mi engemaw zat khan lo kal bawk a tah khan kan thawk chho ta a ni Sangha khan chu chu CBI kan tia Calvary Bible Institute kha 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 Pu Harian a din a a hming pawh hi thlarau lama a hmuh a ni tah khan kan thawk chho ta a ni tichuanin khatia kan han thawh hnu Bible School kan thawh hnu a session a lo zo kan han haw khanin thingkang phaiah khanin local minister khan ler khawthanga Reverend ler khawthanga leh Kaphranga kha Kaphranga kha min bial tu ania ler khawthanga chu district superintendent ania khan thingkang phaiah hlawh pawh nei lovin High School kan zo tawh a, Bible College ah kum thum kan kan rah zuat tawh a. Tichuan hlawh pawh nei lovin thing ang phai ah khan local minister in min dah a ni chu. Tikhan kan han thawk tang tang a. Chumi hnuah chuanin Sangkhat Sakua 70 khan kum bul lamah Khanin Senvawnah pa zawr turin Pu Zorsama khan min rawn ruat ta a ni. Chumi min rawn ruat dan pawh chu Senvawnah hian buaina a awm a ni, Kohhran buaina. Pawl leh pawl sanga pawl leh a Kohhran pui pangngai kha an awm a, an buaina tan taka chu Ho ang reng tak mai. Mi pakhatin nupui a nei dawn a, chumi a nupui neihna turah chuan palai tur te an siamah khan lo inbeisei ve tak tak kha an tel ta lo a ni. Tah khanin an intithiam ta lo, an intithiam ta lo tikhan lam tang khan siam an insiam ta a ni chu. Chuanin Kohhran kha phel ta phawk mai a ni. An buai a, District Pastor in a rem thei lo va, Bialtu Pastor in a rem thei ta lo bawk a, tikhan tum khat phei chu mualah an insual a ni. Khati khan a chhuak pawl leh a kohhran pui pangngai khan an awmkhawm lai khan sawhthing hmun an lei an nei a ni. Tichuan sawhthing kha a chawh a lo hun tawh si a. Tikhan cho tur khan a group khat khan hnatlang an rawt ta a ni. Chu chu mualah khan an chhuak a, a lehlam pang khan in zo thei lovang an ti a, lehlam pang khan enge kan zawh thei lovang an ti a, an insual ti ti a nih chu. Hei vawm tawl lian ah pawh hi tel ang hi a ni a, thisen a chhuak a ni. Thisen hmar unau te chu Jebel ding ti pawh ti ve pawl hian nia an tih loh chuanin ti ve rap mai chi hian ni si a maw. Ani chuan Senvawnah chuan i lut phei ta lo va. Senvawnah chuan ka awm ta, Senvawnah ka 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 awm la ka lut ta ka awm ta. Chung buaina te chu lo awm ta a. Chung a hma daih khan a awm ta. Chumi chumi rem tur chuan min tir a ni. Bialtu pastor ni si maw. Senvawnah khan bialtu pastor khan ka awm ta a. Tichuan buaina te chu a reh thei ta deuh em? Chuan khami kan inrem dan te kha a mak hi ka ti ang reng a maw? Pu Zorasama khan eng pawh ni se thiam i chantir lam lam tha i ti ang ang khan rem la. Nangmah rawn support tu apiang kha kan pawm ang a, nangmah support lo kha chu UPC atangin kan paih mai ang a ti a maw? A khauh khawp mai tawh a, a chhan chuan lo buai thui tawh a, chu thisen hial a chhuak tawh a, tah chuan ka han kal kha. A kan ti nasa ang reng khawp mai a, a thingpui sen hi kan in nasa kan li lian pui in an lum a za zanah kan in kawm khawm a kan in kan in mai a tikhanin le engpawh ni se ih Ni ka ruat ang a, chumi ni ka ruatah chuan kan kal khawm vek ang a, khata rawn kal lo lo kha chu kan paih tawh ang ka ti a, tikhan ka ko khawm ta, an rawn kal thang reng khawp mai a ni, biakinah khan maw chuanin an rawn kal khawm a. Tawngtaina ka nei ta a ni. Tawngtaina ka neih ah khan a hma khan eng pawh ni se hei hi ka thu zawm lo kha chu UPC in ni thei tawh dawn lo a, chuvang chuan tun hi thu tawp a nia ka ti ang aw. Tikhanin ka tawngtai a ni, ka tawngtai khan A tia mitthla ka hmu ang mai hian a ni. Setana kha i a tlan chhuak ta ni chu. I thian ka tun thleng pawh hian ka mitthla hian a la hmu a. Setana kha tlan chhuak a dai pawn lamah khan tlan chhuak hian ka hmu a nih chu. Aw tichuanin a Tumah khan min do dal ngam lo va, chuan kan inrem ta a, chuan biakinah khan kan inkhawm leh thei ta a nih chu. E, va ropui ve. An la awm ve khawp mai a. A ni tak chu e. Senvawnah rawngbawlna ropui deuh hi an nei a. Tin, ka lo hriat danin Manipur-ah khianin UPC dinna hmasa ber hi Rovakot. Khi a ni awm a, kei pawh ka lo han kal ve tawh a. I tichuan Senvawn lam erawh kha chu kha a kawng a kak kha maw? Rovakawt kalna leh Senvawn chhohna a awm a. Rovakawt kan zuk tluah a, Senvawn kal kan tum in kan kal thei ta lo va. Chung vel te chu a ni a, lunglen thlak dawn hlein kan ri a. Tichuan i tichuan Senvawn atang chuanin tikhan an awm a, tichuan engtin nge Pu Harry te nen khan He lamah General Office lamah khan in hawn awm thlak leh dan laia kha a tawi kim chang deuhin. Aw, khalai khanin Senvawna ka awm kha. Landor Missouri Bible School-ah khan thawk tur khan Pu Haria khan min rawn kawng a ni chu. Aw, aw. Aw, tichuan eh Senvawn kha ka chhuahsan ta a, ah chuan Landor Missouri ah khan tawng let tur te, din tur te khati khan min ko a, ka chhuak ta ni chu khatah khan an thawk ta a, tin kan kal thlak pah hian chungah hi ka car atang khian kan hruai a, Shillong ah Shillong atangin Landor Missouri ah kan hruai ve ta a, ani pawh chutah chuan. a zir a, Sangchunga sawmsarih kum khan in ka ria a, tah chuanin Pu Siak Khawlama ten Pu Chunga hi hei Buhari te hnenah hian min sawisak la a ni hi inchhungkua lampang te lo harsa ve a, Bible school ah hian awm hlen turin min sawisak rawh an ti a, ka sawi a, a lo kuak theihna tur a nih chuanin Ka sawi anga ni mai lo ka tia Puhari hnenah khan ka sawi a, Sangsuka sawmsarih khan Puharia khan chutiang a nih chuan ani lo baih vai ve bawk nen tih khan Puharia hnenah khan a cham bang ta a ni. Chuan chunga hi Taima ang reng a, a tuan a tha a, a vat vat mai chi. Pu Hari te pawh hlau mang lo khi a ni. Eh, ani pu pi chunga kan hre theuh awm e ani pawh kan rawngbawltu North East India chuan kan mi ngaihsan leh kan chhuan em em rawngbawlna pawimawh tak tak General Superintendent hial te pawh lo chelh tawh rawngbawlna pawimawh tak nei kha a ni a, kan han sawi chhuak ta kan comment zauh a ni sela tha nge tichuan I Sangha zakua i sawmsaria i bawr velah senvun a inkal a tichuan Lendur Missouri hmunah khan in chhuk thla leh ta a. Tichuan kan zawt kar tla daih ange a thalai khan kan cham bang lo ta riau a. Engtikah nge nupui neih engtik kumah nge tih lai taka kha. Maw. Hei nupui nupui nei hi ka senior tawh i nupui nei tur hian min ti min tia ka nu te pawh hi mahse nupui neihna rilru hi ka pu lo a ti mai ang chuanin ah i Pu Sainhuna te hian ah Pu Kelhuna te hian Aizawlah khianin nula hmel tha deuh mai fel deuh mai a awm a i duh lo mi an tia ah duh leh duh lo pawh kha ka hre hran pa chuang lem lo a ah tichuan dik tak chuanin Na kan lo senior ve tawh bawk nen khan a nupui nei lo khawvel hi hman mai ka duh a nupui nei lo a Pathian rawngbâwl hi a tul zawk dawn emaw ni aw ka ti a maw tichuan khatiang a rilru ka put lai khanin Aizawlah khian nula fel deuh mai e Ral tawna fanu hmel tha deuh mai a awm a an ti a. Aizawl eng veng nge? Dinthar. A Dinthar maw? Chulai chuanin hetah Shillong ah hian ka awm tawh a, lakin ka awm a maw? Tichuanin Sangkazakua 71 November ni 22 ah khan Pu Saihnuna ten min tihpui a, chuan Palai Pu Kelhnuna te, Pu Zatluanga te ho ten tiang khan min buaipui a, chu ka chhungte pawn min buaipui lo, keimah buai buai kha nga buai ve a, tichuan Aizawl lama mi Pi Tuahthangi te, mi senior tak tak ho te khan min lo buaipui tha a, chuan An innei ta Pu Saihnuna kutah Dinthar. Sangha 72 maw? 71. 71 maw? Sangha 71 November ni 22 khan Dinthar APC biakinn ah kut suing kan kan innei ta a. Kum 31 i nihna nupui nei tihna a ni ta a. Kum 31 kan i. Tichuan fate hi engzah nge innei a engtin nge? Fa hi a bak Thil pakhat kan sawi leh lawk ang. Tichuan kan innei ta a lehkha tarin ah kan han inneih kha a pa te inah khan kan lawm nghal a. Ah chutah chuanin ih kan nupa hian khami a lawmna ni ah khan kan lam dun zak zak a ni kan nu ni. A ni maw? A innu hming te pawh min han hrilh ve hrim hrim ka hre lo te kan awm takin. Hmangaihzuali fan ai a nia, a pa hi ra Siral Tawna, Siral Tawna te te Siral Tawna fan ai a nia. Ani chu i Pathian thlarau mi deuh hi a nia. Si kha Kristian tina a nia, Ral Tawna fan ai kha kha a nia. Thlarau mi deuh mai chi hi a ni. Tichuan, in nu nen chuan fa? Kan nu nen hian fa pali kan nei a. Muanpui Tetei Japan tuna Japan a awm tichuan. Rebecca tichuan Kenneth-a kan fa naupang ber a nia. Fa pali kan nei a ni. Aw, a nih tak che, a nih tak che e. A lawmawm tak zet zet e. Kum 30 pakhatna ah tlangval hmel tha deuh ni chungin hei nupui an nei a. An nu hi hmel tha dawn hle a, nula lai chuan Pi Zuali kan ti mai a. Hei lo te kan awm palh takin Bawngkawn South ah hian tunah hian inneih lo tha tak nen an awm mek a fate nen. An cheng mek a, tichuan helaiah te pawh han leng lut duh a, han kawm duh te pawh kan awm chuan Bawngkawn South ah hian an awm reng a ni tih te kha kan sawi tel bawk ni sela tha ange. Tichuan hei kan hun te a kal zel a, ih marawh chu vawiin ni kan inkawm hi kan zeh tel leh deuh zuh duh chu ih Hei kan mi hmasa te an ni a, kum 87 chhung an history tawp mai han inkawm kha chu a rei lo thei lo va, ngaihnawm tak tak te pawh a awm a. Chuvang chuan hetiang lama tui history lama tui te leh kan hotute biography hrang hrang te lo ngaihven tan chuan a ngaihthlak nawm dawn hle a ni tih te kha kan sawi leh hram ni sela tha ang e. Tichuan nupui te an nei a. I tichuan kan kal dawr dawr anga a kan ti deuh dawr dawr loh chuan hun a kal zel si a. Tichuan Reverend i Pu Si Zima te i Pu Harry Si Zima te leh Pu LC Zima te ho te pawh tiang khan an hmu hman vek a. Tichuan i General Superintendent i i nih chhoh hmaah i General PYD ah hianin PYD Secretary leh Treasurer hmasa berin niin kan hria a. Khalai kha kan sawi zawk ang a. Tichuan General Superintendent ah i awm chhoh dan nen khan i tawi kim chang deuh hlek si khan in hrilh theih chuan khalai te kha. Ngawi rawh ka tarik ni kha kan en lawk ang e.